Marvel superheroes le supervillains chen khatte ano mai lai chuan tuwe moni hian athil ti theina mang chuan mi khop kar lova spaceship pakhata hian superheroes le supervillains te chu asrang ve in chu spaceship chunga chuan aron transport ta thut mai ni tu ma reng kha anin ring man ho lowani tin chu spaceship chu khovela po omlovin khovel pona khovela tanga mun hlatak space ala omzuani chu mole tin chuan spaceship chunga tang chuan spaceship pon lama thil om zong te chu alang theivek bokani heng superheroes te supervillains te helai munna transport ni ta te ho hian makanti em a aya makle zual chumo pon lam an han hoi chi chule khovel arta khoa mun le tlang peng sang te chu a sang thewala khom lo ni ve mekin an malok an mu thei maya la chuan chung khovel arta khwa le tlang peng sang te chu an vai chuan an lawin zom khom ve meka ti chuan chung khovela tanga khwa le tlang in zom khom atang chuan planet pakhat better world planet ti chu aron chuak ta ni makti takin heroes le villains te ho chuan anom nom na tang chuan an lo thlir ve charani tin heng superheroes ho te hi Avengers X-Men le Fantastic Four ho te ania heti hun lai Avengers member te chu Captain America Wasp original zok Janet Van Dyne zok ha heta hian Wasp hi Avengers a hian an leader ani o tin Iron Man Thor Hulk She-Hulk Captain Marvel heti lai hian Monica Rambeau hi Spectrum ni lovin Captain Marvel ani o tin Hawkeye hengzong hi heti hun lai Avengers member te ania tin X-Men atang ve thung chuan Professor X Cyclops Nightcrawler Storm Colossus Lockheed Rogue le Wolverine te ania tin Fantastic Four atang hian Mr. Fantastic Human Torch le that hinte Invisible Woman kha transport ani veloni tin X-Men ho villain Magneto kha mi fel ho omna hian transport tel ani ve dai bokani anlo ngai thailo hlom don te mai ni nakina tin zaleng zong ten kan ngal hel our friendly neighborhood Spider-Man pokha heti hula hian engti mama tel velo ma se heroes holama hian an pola transport tel avani veni heng ho hi superheroes ho chu an ni maya tuna villains ho ve thung o Doctor Doom Kang the Conqueror Ultron Enchantress Molecule Man Absorbing Man Dr. Octopus Lizard le the Wrecking Crew te ania the Wrecking Crew te ho chu the Wrecker Bulldozer Pile Driver le Thunderbolt te ho hi ani o tin Galactus hi transport aroni telve bokani chumale riop maya tiro alien ro pui mai sia superheroes le supervillains ho hi asang veveda ani kati to kha o ti chuan villains ho sin chu alo langa makti le confused tak chuan anding thapa engi omzia tunge min da ringota ta hian te khan ti ve sapsapa supervillains la om tak rol ho kha bom khata khung khom chun han ni mai sia tiro heti lai tak hian Ultron chuan a villains puite ho chu aron attack ta thut mai le akab vaka anlawin sa sengboy phili na sani Dr. Doom chu man mo hian Molecule Man pula chuan avatlan vata Ultron hi adamin che metal atanga sim chuania chuwang chuan ama hi che thailo fusion reactor powerful tu ina ti chakania ka force field pona do zo lovang nang Molecule Man ti khan iti top thai vati top ta che ati shepa Molecule Man la chuan ai Molecule Man kani to hleinem ongwen wi sab kuni to tuna chuan heta ko onvering o chan po ka shelo kumo birug na tur ka zong dunia ashim shimin fel ka tum to ka therapy spon tuma tin na lo turotia ala tita deu mase aril ru churon in thlak le ngal molecule zong ka thu vekin om thelom ti pa chuan Ultron na taksa chu a controller an bula Galactus lo ding mek lai Alien fal big lu tuka wanga abula thil thleng engma hriat polo shevek lo khopa loading zoom zut lai mai chu akeya tak mai chuan Molecule Man chuan Ultron chu ava vom popani vom tanana na chu Galactus on alo hrengal vata Ultron chu telekinesis mang chuan atikang ani Ultron chuan engiom zia tunge min tikanga atia Galactus ani ti hriat vele chuan Ultron chuan Galactus chu a ena kataksa hi adamantium metal hlang vekania engma ina ti che thailo Mase nang million puipa hi chu I chethei thil siam pakha tha tur ka nei le ta tin pordeu chon Galactus chu awa chau ta or mai ti chon Galactus chon le Ultron na energy zong chu absorb zo sak veka Ultron chu athi ngalani makti tak le rap tak chung chon villains ho chon anlo thlir thapa
super villain khati khopa powerful Ultron meu po olsam taka tha theitu Galactus su dak wa hian an en chho thapa Galactus su engwa thlenglo ang mai hian a hoisan leya en teu khi a hoisan level mai nia a theng tho kan thok phalum thlo lovan yang kaini ho hi chu tia heta hian Galactus a anron portrait chu dan hi kan te lai cartoon kan lo entrin monster lian turulu tukin city pakhata varuna avaka vaka mase chu monster chu alen lutuka wanga anoya mishing fang mirang tie lek lo tlan chevel lo out travel vak angkha ante hlom lutuka wang khan siat pon siat hlom ngai lo kha tin monster lian pui hi chu cartoon le animation velanga po muang de wan che thin hi kan shrem khati gang khan tuna heng Galactus anron portrait chu kani chuan ti hian ship chunga superheroes te supervillains so an omlai hian an mani hi outer space khovel pona anom ka ti to kha o khalai tang khan ponomi thil zongjong kha ahmu ve thei ve kani ti chuan le khi ta sunglama tang chuan thil eng war lu tuk tak mai hi aron lang ta ni Engkim bia lama mi chukani email ma chu that vekla idu thu sam zong chu pe kiniyam du thu ilo sam ve to thin te kha katan hian ti thailo engma omlo ma se mi pakhat ngai dan chu ani ve ta ho lo mai le Galactus suan chu o wana tanga lori a mel mu turom silova thuron petu chu angai thei ta thak lo mai a chau ta ni chu male nam beyond our khan Galactus lo ngai tharo he multiverse pialam rom da mi ni ti hi ka sia I thil ti theina chak sia po ka sia he Galactus real drama khovel te 18 hi lo ngai tharo I theiani photsuan doblo le rap thak taka khovel 18 te hi rom ti to pro nang ni pum mang khan ka hun on nei chun hi min po hek sak lovang he in ngai sak na hi a top turani beyond our thatum chuan an thok chhoni chu male anunga khian tunge zui ve doctor du mo khai avati hlom ve noilama tang chuan midang ho chuan hlau tak chung chuan an lo thlir thapa Galactus su at hok chho ta zel mai han ne thengem ma se chunglam khian engtingi ron ti ve don Galactus le anunga lo zui tu Dr. Doom chu hu ta an tla thata wang ani beyond our portal po chu alo in close tani Professor Xun beyond our tansun Galactus me po thawai pon ne bzokani atiani thil pakhat ka o hi atham lu tuga okipa ngaimo tlema zoide uleka ka tong hian ari chok theilo thina hetia ringdeo ka tong hian kamai khi aron cher zel boxia o thar hlak le tur theom se tiro ti chun le an chon na ship ve chu a thlok san ta a nichina ka soi planet ron sim thar battle war ka tia khan heroes te le villains te ship ve kha asan ve in hlatak ve an tum ve ni battle world chu anon thlengta e chen Heroes hausu anlo langa an tumna mun chu makan ti em a engthil nge enge an ti turber pokhan shelo ni ti chuan Mr Fantastic intifan thei tanana na chu chunglama son han intifan sei chho tung ta uta khi ta khan chu better world planet ruam chu han en kwal vela enge thil sia engtenge lo mishing dangan vem alien sten em ti te kha han en kwal vela ni Captain America son imu them alo tie Mr Fantastic chun misual te ka mulo reng mole tie was chun Magneto chu ko ka misual chu hei kan zinga hena omreng hi tie Hawkeye chun asoi dikchi alo ti ve boka Magneto chun mi mol ho beyond the min than wangin karon ve mai ni atie was chun kan lama hian tual thatu kan dulo mani po submarine pakhat iti pilvek kha ise to lawamo Magneto chun an mani miron ka wangani kha sala mani nampuite chan tum wanga khatie ti kha thil sual ani lo mishing te hi thil sual ti tu ten nia keile commutants puite hi atur tu te zok kan ni atile se kani kan seve ka nga Magneto hi X-Men ho villain kum hun khani ve ya mi fel ho pola an zinga tura beyond darina ronda averingot hi atir phata tangkhan an lo du loin an lo hu phursa ringot mai ni ang ka dem lo kaisun om view Professor Chun invite khan lo ngai thateu tun hi hepa chungchanga in hnial hun le mun poni lo
hei kan zinga aron da ta sa a power po nakina kan lama mo mai thai sin ti Professor X mi fele ril ru thatop thailo kha ni mi awamo Cyclops sun nangni ho zong a hin X-Men ho hin kan hre chiang fe zo kang athil thalo ti thin te chu kan pom chung lo ma se atilai tak chun Hawkeye chu ron thin rim ta nangni mutant so hi intang rol ve khanglang amo so tiang misual tul tha manglama lo tran kual vel kha a chu lo khopang o thiena han ti de uwaka Wolverine chun Hawkeye kharo Cyclops kha mi mol ani kha ma se keimani mi mol chu anti vela ti khan Avengers le X-Men ho chu anin how boy nok noka Wasp chuan du tok teu aswal je chu kan hrefe kalom keima hian kan zil de hlakangamo lungoi na turatlem satani mai anti vela ni Magneto chu ron thin rim ta ave takche chuan ati lunglien zet pakhat chu choi kangin X-Men ho chu avor thaleng dar ta hlom noi ni chu mole ti chuan hero ho chuan ron attack an tuma Cyclops chuan ding teu Professor ina soi to kha tun hi insuan na hulle mun poni lo tuna chuan kan lama tang report ro se ati Captain Marvel ve thum chuan ave chen nawa nanga optic blast mai kha ke nula taksa pui energy hlanga inti chang thaila ka hi chuan nep takini ati shepani midang ho po chu anlo thinrim ve veka Magneto chuan insuala mutant dang thisena chhole ai chuan tin an vai chuan a thlo bo san ta dei ni Johnny Storm Human Torch chuan om to silowa engtin nge ni zel don ati Professor X chuan min kai shoi tu tur kan mamoni tin Reed Richard Mr Fantastic chu a han ti de ubika a chan chu Reed Richard Mr Fantastic hi a smart mm inventor bon tak le engineer bon takani hi o ama hi in the fandir dir theisa ti ringo tani lo ni leadership po ani tha mm tin a fingina fing mm pokani ama hi I have children of my own. I understand your pain. Is their mother still alive? No. Reed chuan Professor X bula chuan kima himu ati mase Reed chuan chu tianga universe pum puimo phurna akawat la chu du lawa a chan chu khovela in lama anupui Susan Storm le afapa Franklin Richards ten oma tin anupui Susan Storm chu ala raizuya anupui fanaute chuan anola be se reng don sia chuwang chuan leader ni chu a phatani hal kate po ni tin han tum leya mase atopa West chuan ke hi Avengers leader ni maila Captain America hi leader atan chuan ka thlange atiani hlen thei tur chuan keima ai chuan a thazok fe atiani Captain America chuan Professor nangma hian miril ru se thei sia nangma ani maila ati Professor chuan le nang bak ka hoisen hi anom hleinem le tin a chang le tani Wolverine chuan ngoilok teu kep hi kan ni le sa poni lowa power po nei velo hi a thu moi a pheison ka om don te ulo ti tatlat mai ni neu anwanga ahlom ve tiro ma se to pa chuan thor chuan ke chu Captain America hi ka thlange aron ti tla tawang chuan Captain America chu he battle war la hian superheroes ho zong suaya hui khom turin an leader tur chuan an thlang feltani atop ta tahanan top ringot mai setro lungai su phek som sari poru khlenga oma phek rian ka sai vetan don choni ti chuan villain sau chu an lo lang leya ni china beyond the ring galactus aka thla khan anunga Dr. Doom in zui ve kan ti to kha galactus khan ani te kho kha ala shelo rengani tin Dr. Doom kha chu aka fu ve chi lowa khami galactus aka na siper emo apok force na lutuka wang khan alo tla thaveringot zok o ti hian villain sau hi an shipa khan an lo lo om khom hloma Dr. Doom chu chaw tok chuan ran luta villain sau chuan an lo en thupa Dr. Doom hi an leader a chuan an thlang ve ta bokani moite ka warma main ka she kha thil kha ti chuan Dr. Doom chuan aron ki le hian plan thar thata karon nei ta a plan thari a den te moinio soipo ko soingom don mi Dr. Doom hian mo beyond the power kha ruk saka tumani chumale ava han tum bon mai rewe tin sumiru thei tur chuan a villains puite chu asoma kan tang rolanga kan ti thei emang ti vel khanati ma se villains ho chuan an lo du ta thak lo mai an lo in la value ve tlat in lak value hun kha an se ve tlat mo chuai chuan beyond the ring in mel ma te chu that ula in du thu sam chu in ta niang ati kha an lo be sei zo kani
ti chuan hero ho chun thatanga loman an du thu sam don kha an lo tum zo kha lo nia he thu hria thian Dr. Doom chu lung oi to lo a thin rim ta bang chu a ti cheta pop mai a thin rim ti taw chuan ship pakha chu khal chuaka a thlo bo pui poi chi na keng the conqueror khan Dr. Doom hian min phat san nawang ti pa chuan lo kap thla kha lo nia ti chuan heroes ho chu an lo lang le an omna hmuna tang chuan hlato ka Dr. Doom a tla thum dup ri kha ano ria Captain Marvel chuan he engia chu chu cap chuan thlona an kap thla ni chu even fiang miang atia ti chuan en fi tur chuan an vakala heta tak hian super villains ho nen chuan an va in tok ta ni hak chu thinarim lunglian turu tak mai chu a choi kang ta rup mai le villains ho chu fa vom keng bok chuan lo kap dar le chu lo ni in keng chuan a silai chuan heroes ho chu a kap kual ta vaka Professor X Wasp le Hawkeye te a kap thua chu vele Mr. Fantastic chu a intifan vaka kenga energy bless a tang chuan a thian de chu a lo dangani keng chuan Iron Man chu a kap le Nightcrawler le Storm te po thiang derin an let der mai ni chuan Galactus kha alo la tu thal renga azaklu tukanga alo la tu der mai ta hi ni lo mo troni hi Dr. Doom hian avapanani Galactus hi anuwa chuan Galactus chu aron tho ve ta chu mai Dr. Doom chuan Galactus chu alama trantir tum chuan khu ta noina ma tang chuan alo be ve vaka ring tok khan Hey Galactus ishi paen iwa she thailo ve male Hello Mase Galactus chu a theng tho a thok thor lova mishing ke bula fang mir ring takalo aw ang vel khani mai atopa pheisu na kalsan dai ni Dr. Doom chuan ti hian ti ta Galactus po beyond tan chuan ran nung te takte ang le kalom le ti pa chuan Galactus kal phelai chu a khir veng ani Dr. Doom chuan midang te zong son beyond thu oin asoi ang vekin an oma kom ve mai don man le he pathian ang mai pakhat hi ka be ve mai don man le nge kong dang ka zong zok don le kong dang Dr. Doom chu na ti ngam tu ti chuan Dr. Doom chu nichina abang ti chiat to na villains ho shipa han avalet le nichi na kan soi Ultrona Galactus na energy zong hip chu sak nu chu ta lo le der chu awa muwa ti chuan Ultron chu le a thil ti tum tharata na akita tan chon thadon riu na shetani ti chuan Ultron chu ti nun le atum ta ni chen heti hun lai hian heroes le villains te ho kha an lo insual reng she hulk chuan enchantress chu a nek thupa pa villains ho khan chaklo zoka wang han an tlan chedar hloma thor chuan villains dang ho kha an tlan chedar nia kep kan zui du ngem kep chuan ai kaltir siang ti hian in tender to lovin khoma in ti chakan ngai to zok tu na chuan atia she hulk chuan enchantress kha chu lo hlau du su atiani angek thlupap kha in ti theirap hak chuan villains pathum wrecking crew te ho chu thiar tlon chuan lo tron bet mek bokani anuwa chuan stormy hi tom him na mun tu tha zong tur chuan an va thok wal tirani atopa chuan le shelter pakhat lian turulu tukhi an va mu chuak ta ni helai huna hian an villains man ho kha an shoi tel ve boka halkan wrecking crew ho kha apua she hulkin enchantress chuan thoron keng an vai chuan chu shelter chhunga chuan an valu ta tham ani Hey, what happened? Spider-Man ni wang khan bangalo bet bi kher lo in Spider-Man asa ti chuan a chhunga chuan an valu zela high tech thil chi sang mai tu ma man si lo hian alo ruak veka heta hian villains ho po kha an da thani Mr. Fantastic chuan cap bula chuan enchantress kha cell regenerator ka da thanio ti cap chuan kan lu che hi tu ma miron ti boy miron attack lawa
a thoveng thakot mai 55 levela dom lian dewa khan in mukhom ve kangu o atia capsule Iron Man Thor le Human Torch ta chu bia in he fortress hi hel kual ula helai tanga mel zavel thleng hi kan himlo ka shedu va hel ula midang ho chun helai hi kan lo vengang atia ti chon Thor Iron Man le Human Torch ta chu thu oi tak chon an thlok chuk ani heti level hian an omna tanga mel zavel hla chuan Magneto chu alo lang vele ta Magneto a thok san dei kan ti kha na china spaceship lian tak pakhat hi a mu chuak ani chuata chona khat vek hian octopus tentacles ang deuh hi tenom deuh hian an lo che duala Magneto chun anom na khovel chu makati em maya midang te ho khan makanti vengim o ati ve vong ani ti chuan mun dang le a chuan ni china villains tlan cheta te heroes hawin an man tel velo ho te kha an lo lang vele ta Mr. Molecule Absorbing Man Director le Dr. Octopus te anio Mr. Molecule kha alo doi fal tu heroes ho khan an ume motia minum to lo tiro imu to lo tiro dok antia dok oxon lo ning tol tuk ininom te sek lo chiu sek lo te anti deu shepani Absorbing Man pon kaning vek chu lo ti ve boka an hatlang toning tiro an chak boxi lo an tlan che boxi an ha to boxi Director chun in beng dai teu so kan shipo kha kan thleng trep tolom kan lutanga kan ha chulanga thil kan ngai to thale don ni ati an ship kha an va thlen chon le Dr. Doom chu kong kharbul a chon lo ding vung mai Dr. Doom chun Doom base a hian kalo lo ma cheu Absorbing Man chun Dr. Doom ani so Doc Ock chun keng khana thatche mokatia lo ti ve boka villains ho chu le Dr. Doom ana phatsan wang chun an thinarima va attack an tum ma se chunglama tang chuan tuimonin aron ka pani Ultronin aron ka pani chumole china Dr. Doomin Ultrona taksa mu khan ti hian aron siam thaleni ti hian Doom hian Ultron hi akita manga villains dang ho an lama tang tura havaunan a mangani tin he villains ho ship hi Dr. Doom khan Doom base ti in alo thak ta o Doom base kan ti charchar ta don nia ti chuan villains ho chu Doom base a chuan an valuta Dr. Doom a thu hnuai a chuan an va om du le ta ni loin la veng ne na sa Ultron hi heta hian Dr. Doom hian plan thar alo nei wang towa he villain zingami Mr. Molecule power hi manchang kaya chumi mang chuan da beyonder power kha ru ka tumani atum bon khop mai tiro a thailo chu kana siang chu tiro enga tinge Mr. Molecule kher chu a powerful view mi anep melte rengnen ki khaum thaya kan silang cheo Mr. Molecule himo Marvel character pumpuya hian a chakber te zingami ni hi Mr. Molecule hian subatomic level thleng an molecules kha azu thak sak theini chumole ka soithiam dan bera chuan tui hi hydrogen H2O ni ta khami H2 khan hydrogen atom pahniom ta a o hian oxygen atom pakhata oma khami property kha adu du darina thak theini chumole chemistry line lo en chuan in chemistry zilai zong kha a mix pol noi theini chu ti chuan H2O property thak chuan tuite le gas ta hi shape mu mala nei tir thayani ti chuan nunna nei lo shrim chu ta ate beratanga subatomic level a tang khan a properties kha ron thak vekanga a to pa chuan tlang pakhat top te po hi adu du darina thak theidon tinani chu ama hming hi Owen Reesania ama hi mi do izep tak confilo takania manin rin tok na tahi pakhat ma nei lowa tuna subatomic matter a manipulate thei po hi a mang thiam tak chong lo ni he hi ni power bon deuh hin naya an mang thiam le ngai si lowa an dek ui thailu tuka le astoria le tong o hemi asiat wang hian Dr. Doom chuan Mr. Molecule hi atlon ta em ani Doom chuan Mr. Reese tiroini irem chang lo lowang tiro itan liu room thatak kalo siama iduang tiro te khan ti chhawtran velani midang chuan atlon ti chu anlo sheru hlom khopa Director chuan keimani ho zong in combine ai pona chakzo kalom molecule sa control thaya engkimati theiti na nia atia ti chuan hero so akile tong o Magneto khale ni china a spaceship muso tharka ti tang khan alo chuak le towa tuna hero so shelter a hian alo valut runi ti chuan le Spider-Man chuan a spider sense chuan thil enge modiklo aron sense ta tlat mai ka wazong chukange atia avakala ti chuan avakal hlan chuan thil enge moni boina va to ka niang Fantastic Four ho signal chu aron eng ta tlat mai hero so chu rang lu tukin Spider-Man chantur chuan va tlan ngal ma se banga tang chuan oh damn tuemoni chuan Spider-Man chu thir lian pui hlomin lo tuama aron vam chuak poponi ti chu a chiang tereng mai hero so chuan chu tianga an naw lo khoi tu chu an va zong ani
ato pa chuan Magneto chu anwa mutani Hawkeye chuan khi ta khi omanru ativaka chu ti lai tak chuan Magneto chuan le an bulvela kholin pui chu a choi kangta Heroes hau zong chu a chil tariep mai le tin Wasp chu thirmum chunga chona khunga a thlosan pui daya da thing chuan va chan chu tuma awa uma mase a mishing form aron chang thutani da thing hi Magneto chuan Wasp chu a kidnap ta dai ni ti chuan Heroes ho chuan zuyang u antia Magneto chu tikhana swal zia chiang mai a shimshima X-Men ho pon min puyan tumlo shim antia ti tu dang poimo om chu ti photang u atia an zui le ta tham mai ni thun oi thailom tham ania ti chuan Magneto chuan Wasp chu ti nat khalo tum reng lova a suale ngala thil poimo dewa soi pui du wang khalo nia Avengers ho in a thil ti tu man sia thiama aman accept theinan Janet hi Avengers sa leader beralo ni boxia ama bera min chuan apol te ho kha min don ti kha se chinga chu wang chuan thil poimo kha soi pui ni ma semo mi pale mai chia chu a falo ong dun na chu ti chuan Heroes ho sin chu lo lang lea heta hian X-Men ho kha anin la sang si ni o Avengers le Fantastic Four ho bula anom silo heti live hian Spider-Man chuan in chung zau taksu a han bi kola a han dam kol velani banga te chuan han vak pheivel trai ti chuan le room pakhata X-Men hoin a ru ka thuan no red light chu awa phok futa heta hian X-Men ho hian Avengers le Fantastic Four ho thurwal pui to lova anma ni thuwa kal san kha anlo tum toni X-Men ho hi mutants an ni wang hian mana tang to khan ensan le thinshik an ni thin ani Avengers le Fantastic Four ho chu mishing pa ngai experiment emo che swal na wanga power on nei ten ya tin aliens le gods te an nia society pon an accept bi ka sarkar te le mi puite pon superhero ngan nga ya an ngai sang ma ma se mutants ho ve thung hi chu pian tir tanga he thil pek power hi an nei sa wang khan society khana rap bi ka mi pa ngai anga pon ngai lova mi maksak le mi hlau om nai chi lo dam doi le experiment manga ti re ngai khopa thinshik le ensanan hloni mana tang to khan a thinshik tur share lo thak ve keinin kan han ngai san te reng nen mutation a power pin puite chu a sial fezo kolom accident wanga nei chok velai kha chuan tin chu mai poni lovin sarkar hlei hian a dole zola mutants ho zong tharem veknan sentinels robot powerful lutukte anna siam ne ta dewa mishing anghin an enve thlod lova voi tam tak sarkar pon mutants ho hi kiora tum thinani hei wang hi ni Marvel a hian mutants ho hi an sensitive kan se thiam the dan tur chuan USA vela black ti tongkam sai hleka African American ho in huat ang hian mutants ho po hian en sanan to na sat wangin kong tam taka society changle superheroes nang hawa tang po hian anin chan bikin anin la sang bik ani hei wang hi ni Professor Charles Xavier hian khovel mun sanga mutants ti du da torte society emo an chung ten an thin shikle an power mang thiam lo boy chin te ho kha a telepathy mangin cerebro hian azong khoma hemi Xavier school a hian a chen tir ta thinani ti chuan X-Men an lo in ti tani ti chuan Astoria le leng X-Men ho chu rukin an lo ti sapa X-Men ho hian Magneto kha join an lo tum ru rengani kan soyang khan Magneto hi ho le ma se mutants ni lo hola ka hian an hnam puina na khachu a thlawangan hole tlat zelani Magneto chu kan join don ta atia professor chon le thil engemoni aron seta tlat mai professor chon lok thil ka sense Spider-Man an milo ngai tharu aron ti ta thut mai Spider-Man chon zam haulowin nie ka se perfect cheu ti pa chon aron zong tha Spider-Man le X-Men ho chu anin sual tan anla nei lo zui male ti chon le Spider-Man chu rang tokin Mr. Fantastic bula chuan X-Men ho thuru vasil tum chuan awatlan cheta watani Cyclops chuan hnunga lo zuya Spider-Man lo dingte ingai angkhani lo nia aron ti trok ani an thuruk hria chuan lau hlom hle mai Spider-Man chu Mr. Fantastic bula chuan awathleng wata hey Richard ti ri chuan engini ta lo ti wata Spider-Man chuan soya han tum chuan engma soi thei ta hau lo mai eng kim kha a thei ngil ta vek a chani shrem
Professor X khan mo ni china alo ngai khak lai memory zong kha alo no re sak vek ani chu mole Spider-Man chuan a theihngil ta ka wang chuan ka poimo ve vak lo aniang te ain person ta dei ni Cyclops chuan engi yo haron ti vela great actor Reese chuan ka shabik lo ti ani chuan thil pakhat poimo chu video tir lama khan khovela munpeng sang ti lain ada khoma ti chuan battle world hi alo chuk ta kan ti to kha khata khovel peng zinga khan USA ya Colorado state a Denver kho kha a kho a top khalo la telve ni chumale chumi Denver kho a chuan Dr Doom hi a han kala Denver a chuan nula pahni a han chara chung nula pahni te chu super villain pahnia a transforma Titania le volcano te an ron chuak ta ni Titania hi nulian lutuk mayania super strength kanaya atchak lutukani tuna MCU wa She-Hulk series a amisual nuber turkhani o ama hi She-Hulk Nemesis a mel makum hunani hi tin volcano hian lava le fire power anei ni duma polte chu anron chakta sote le anuwa he volcano le Mr Molecule kha ani ngai zonga Titania le absorbing man po kha ani ngai zong bokani o villain sau chu an chakta boka atuka Heroes how sheltera an mulai chu zinga chuan an ve attack ta thut mai heta hian heroes how hian villain sau hi an hne talawani Heroes how chu shelter atang chuan hundanga an tlan cheveka Doc Ock chuan a binocular lian zet mai chuan Heroes tlan che ho chu an bi kwal velani chaw taka hlataka an tlan chelai chu Doc Ock chuan awa mufu ta Doc Ock chuan anom hnalu tuka weapon rid dewa attack anga yang ahla mai atia Titania chu lo in la chakfal veche ke Titania hian weapon kama mo reng lo ti zek ti chuan Mr Molecule chuan a power chu aron hmang ve tan don ta lo en chiang uluk ro helai hi a bon don te mai nia Mr Molecule chuan so lai tlang soin huem atia tlang pakhat top chu angai to na hmang chuan a choi ka ngani chu mole chu tlang lian deuh chuan Heroes ho chu awa del tir tamai The Hulk chuan tlang pum pui chu alo choi kang ani chu mole what the damn anoya chuan Heroes ho zong chu tlang chuan chilman lo che in The Hulk chuan alo chan him man che ani chuan tuma ma se chuan na tur kong reng omlo a ping vek ngoite The Hulk hian rita ti to lutuk a choi char theidon lo ni tu man chuak thei bok silo engtin ngen ti don awan boi khak tak em Mase Captain Marvel chuan a energy powerful lutuk mai chu Iron Man a suit a chuan ava transfer vaka Iron Man chuan le 1 2 Iron Man chuan chuan na tur chu akap ko thei ta hlowa himdam takin an chu thei pha ta ni Hetia tlangin adel trap hun lai vel hian thor kha tel velowa Enchantress nichina Mr Fantasticin ka da tha atina khan thor hian alo vakana Enchantress hi misual ni ma se Asgardian thawni wangin thor suan a ril ru lo vamina a shoi fele thei shamani ti chuan thor le Enchantress su misual te hobula khan an vatruma a thian te kha tlangin a silhume mo ti wang khan thor kha a thinarim ema villain so kha awawa anin sualani engem chen kha chu villains te kha an ema amai ro chu Ultron hian a disintegrate energy beam chuan akapa
Altron chuan thor chu a that taringot ani thor chu a helmet chau chu banga khang tlang in a chil trep lai khan X-Men ho kha an tel velo o an omna nga ya tho khan an lo lo oma ti chuan a to pa chuan Magneto chu X-Men ho bula chuan ava in lan ta a ani china aru ka lo si ke pui Wasp kha a shoi tel veya X-Men ho bula chuan hey Janet karon shoi tela Avengers ho leader khania in shem aron tivel hama Beyonder berin in melma te chu that ula indu thu sam ka peng cheu ti kha chuwang chuan Dr. Doom le a ho te hi kan that turani tin chu mai baka Captain America le Apol te ho khan kan thil ti tum hi milo dang vai ni chuan kan that ve bokang tin Dr. Doom hian a thil ti tum hi lo ti hlot ling thei ta se Beyonder power chu lo nei thei ta se adu thu sam tu chu e arab thak don lu tuk chu in se thiam lo mi ma semo Beyonder thu kan oi chuan khove la ki le a mishing te le mutants te ho in lungrol taka chen dun kan chak thin na kha a theng dik thei do na lo chuwang chuan kan thi thleng kan benga chuan kan chak bokang Janet po hin min thlop thlapania Janet bula chuan ani lo mi du tak han tia ma se Janet chuan alo phat san dai mai evil plan set ka tum wangin ka bum chen I kha lo ti ta dai mai Magneto chu thin rim talutuk in ti te wang khan him pha lawang ti waka ti chuan X-Men le Magneto chu tang dunin the Wasp chu an beiron ta ni an ne thei big lo ani X-Men ho hin an beiron a piang hi an lan ne lo zel ti chuan le Wasp chu atlan chhia jet pakhata chuan ava thlok pheya a khala Avengers ho lom pan chuan a thlok phei ta wang ani ti chuan Avengers le Fantastic Four ho kha nijin khan tlang khan chhil lo che ma se then khat kha anin hliam nual thawani chuwang chuan an zinga thlok chak ber Captain Marvel kha mishing dang te chen vena khua zong chuan a thlok kual ani an zon kual vak nuwa chuan a topa chuan thingtlang kho pakhat te takmai mak tak si hi awa mu chuak ta a mu chu nuwa tanga dar kar khat nuwa chuan Avengers le Fantastic Four ho chu an vain an ron thleng ve ta chu kho chuan ma se chu khobula tlang si pakhata chuan Galactus chu alo ding vung mai Spider-Man chuan Captain Marvel bula chuan imola mia solai son Galactus a ding vung so ati Captain Marvel chuan ka shil cheu kha hei ka thei to ga ni hi ati ti chuan heroes ho chu kho chunga an valu tak chuan kho chunga cheng villagers ho chu an lo chuak sapa English an mang velawa tong dang dein an tong ani ma se heng khomi puite hi an lo fel zeka tin an khonula saji chuan van nei thak takin healing power lo nei hlo mai saji chuan Johnny Storm le She-Hulk te hliam chu a han hi la heti lai hian ni china Ben Grimm mishing aron ni thut kha tuna hian da thinga khan aron chang thut ani tuma ti chang loin ti hian battle war la hian aloin thak ani ma khan le tuna an khobula tlang chipa Galactus ading kha Galactus suan thil ti tumaron nei ta Galactus suan battle war planet pumpui chu eya tum tarup mai le aban pahni chu van lama aphar chhota